Pasalțha Hrangpuia Bung som pasari na lalyan khupan achan le ma chuan Pasalțha ro thang chulal tua zola chuan ron pen chuak nga la lalpa chuti taka I Pasalțha te choutu le musitu chukalo ma chonange aron tiram tamak maya lalpa chuan ka Pasalțha anni ti hlumnan hian nun thap angai kherem ni a hanti a Pasalțha ro thanga chuan lalpa ikhwa veng him turin Pasalțha ineyalom chingchi walte poi Pasalțha laka antlom ti in kan thang tlom da ange ati a lalpa chuan I thu thu ni ro se kha poi Pasalțha kha a phwarna phel ula chempero u a hanti a akut phwarna te chuan phel nga la cheman pe boka Hrangpuia chuan ipte puya changin amilulak chem chu phora lalle ka puisa nga chang chuan in thazo ti hriat tak hian apa ma atak azuk tum ding chat maya Hrangpuia chuan kapa lo hadam ve toro Pasalțha nun zirve ka ngai kha hei chu ka chan puala ni e ati a Pasalțha ro thanga chuan a fapa chu she chianga a hnial du tabik lova ani na taka chuan ama ai na ring to zo kani taite film khur le angche ati a Hrangpuia chuan ole ka pa ti in poipa lam chu pan ngala poipa a huna chuan idu chui mutamaya lom chingchi wal kan tlom ngai lo ti in ading ka ngal ha a poipa chuan lalpa lam chu hoin lalpa ilula tura lo thok chuak chu kan ni e kan lal thu pekin ma se he hi ka nge du che ani ne na ka chan chuan kan naute hi khonga in zalentir sha mangche ke chu kalu hi itan don nia ne na ka chang talawani po in ke chu Pasalțha thi in ka thi anga kanaute pani hi chu kan chin thlen turin I hotir sham don nia ati a lalpa chuan poya ingen ngol hle mai mo idu ang chuan ni ro se ati a poi Pasalțha chuan lalpa kalome ti in Hrangpuia chu ama chon ve nga la nau pangte nanglo ka ma ading man om nange thitur chuan ni la ui om mange min man the ani ma na ma se min hne theilawang ralu som chuang khai to thantlang Pasalțha no thang kaninga e a hanti a Hrangpuia chuan poipa ralu chu ibu zem khatpo khai ma la kaman thei che chuan ka hne theyang che han che ta che ati khum ve sia a rol thar te main poi Pasalțha ral shat a han ma chon tur chu lalle upa te mi pui te chuan an hlau thon pui kher mai dar pui chuan a pasal ro thanga chu nget takina chela a fapa chu ngai tu ani taite pa ka hlau thong ani a han ti a ro thanga chuan ka fapa hi ka she chianga lau thong ma ta che ti ina lo hnem mola poi Pasalțha chu a ma ading rol thar mit meng mu chuan azam nge amur er chuan in sha a in thunun vatin nawa kama hian ding changan la omngai lawasin inu pon fen feng la vamulum zok ta se ti in vauzam le ti thinrim chu han tuma ma se Hrangpuia chu apa in thinrim lai hi in sum hun ani fo alo ti chin te chu sherengin nui suk pa hian poipa han che ro khai Ivau pung chau itina china ni don hi chongkam chawa Pasalțha ini hi mole a hanti a chu poipa chuan chu chongkam chu a huat zong takalo niange amit meng chu azim ta sun maya nawa khalo injing ro ti pa in Hrangpuia chu zuan thuta a che rang em le ngal a chem chu vai ko kal phei fwa a nu ho chen khat chuan lo che chul maya dar pui phei chuan en ngam lo a mai hupina kun tlata Hrangpuia tan inven har satur khopin chem han chele kwal vel chu a hne so a che rang bok nen Hrangpuia chu poipa ina zuan rual chuan a hnung lama a perdora leya thlen rualin poipa dinglama chuan a zuang per le nola a chem chuan poipa chem vai chu a khak per zunga poipa sir lama chuan in her le thutin chumi rual chuan a chem phek zongin poipa hnung zanga chuan a han hem ri thlor maya poi Pasalțha chu che toara anati chu euzoka avial zui ngala Hrangpuia chuan poya aite chinna ani kha a hanti zui sala ma se aban puam chu thi ve zak thau mai abana chang chuan thi senaron chuak ve chiama a thi sen chuak a mu chuan ka thi sen chua tu an la om la vasin ti a thi sen chu lum zwal sawa poi Pasalțha chuan
rol thar mai in chu ti tak mai a tham lo chu thin rim kher mai naw cha hai ilu kha ka tan nge yang ti in Hrangpuia chu a be dana thlak ta a ve zui le ta than thana Hrangpuia chuan poya min bo ngam lavani mo ke ve thum o ti in rang zet thian poi Pasalțha chu zuan thuta chumi rual chuan a chem chu a phek zong bokin a vai kwal fuwa a poi pa chuan alo vai let boka ma se a chem vai chuan Hrangpuia thleng zo talo poi pa chem ken chu le a thla zui topa a ban chu a kut le lam chuan a dom zui vata a sen vual tu ta Hrangpuia chuan poya kathi seni chhuwa manani kha ichem kha charle ta che a han tiram maka poi pa chuan chuti taka a han thamlo mai chu makati hle maya adu chuan a that thei ti a chiang to kher mai ma se chuti mai atlom chu atum hau lo akut man thiam lam chuan a chem chu tharle an tuma ma se a chem chu a char thei ta der lo maya akut na lo lam chuan chem chu adoma Hrangpuia chu bo pheile ta a Hrangpuia chuan poi pa chem vai chu a chema lo dang risak sakin akut veilam chuan poi pa maya tak chuan a vai zui bur maya akut thla kana bok nen chu poi pa chu atlu zui thlora mi pui chon aw zui dura Hrangpuia chuan thauta che kan chan don chawalom itlom zok don emni a hantia a phur tul mai le ngal poi pa chumuang changin aron in bengkanga akam sir chang chuan thisen hi chuak zaya pai char chung hian ron ding chuaka alu chu thing noka thitur tho a in ti ni ngei turani Hrangpuia chu mumal nei lo zet thian a bo zui ta buana Hrangpuia chu lo person zunga poi pa chi pa chuan a chem phong lamin a chuta chora chu poi pa chu le ya chuan a thlu khule luya thomai tura om talo mi pui auri chu ring te e kuchang tumri rai la bolo dar pui chu lo ma wangi na mit tui thlata zoka Hrangpuia chuan poi pa itwar na tok ta e ti ina chem chu le kanga lallian khupalam chu hoya lalpa chuan poi Pasalțha chu anun zwa sak turina ti a mi pui chuan thum zui haka then khat chuan anun zwa tlak ani nek loveti in an phun runang nang hloma Hrangpuia chuan a chem da thla in chu poi pa chu kai thova poi pa chi pachang chuan thisen luang thlangiai ngiaya alu hai chu apai zui khata Hrangpuia chuan alo chel wata lalpa chuan he poi Pasalțha hi Pasalțha dik takani a chiante nun chan nan anun hial chana huama hetiang Pasalțha hwai sen hi chuan dama phu ani chian chan thi ngam poi Pasalțha hi min thatura local ni ma se anuna hian inton tla ka oma dam tla ka ni a han ti a mi pui chuan kutan lo beng dara alo phun noi man te chu an zak ru kher mai poi Pasalțha no thang chuan lalpa kalome kadam chungin ka shereng to angche lalngil nei takini kan lal chuan min lo lom wakin ka ringlo ma se kan lal tan ka ti thei to ka ti ani atia Hrangpuia ne na chuan naupang Pasalțha tam tak kalo ma chon to a kalaka ding changan la ngai lo Pasalțha te zinga hian nang ang reng a chuan rang le in swal thiam huai sen hi kala tong lo ka tong le to lowang kanun min zu awangin kalome atia Hrangpuia chuan Pasalțha ti tur em chu kanilavania imi fakna a kalome atia lalpa lian khupa chuan konga an ei tur bu fai bok sak ula silai pakhat le kol nam in man jinga mi pahni kha pekir bok ula kal konga in ven nan tuna kal ro se athia poi Pasalțha te chuan lom thon soi mola kongchin te an zo nu chuan lom takin khwa chon chwa santa a ko chwa thleng Hrangpuia te chuan an thla a Hrangpuia lo in swal thiam zia ataka an han mu chu makan ti in an lo sha chian lo zia chu an che chuak waya a che randan te chu makan ti hle maya an en vereng chungpo in poi pa kuta thlak lai kha an mu man mang lawani chingchi warwal te chuan Hrangpuia ma din ai chuan keipui hliam ma din po ka thlang zo ke an ti pha ta hial reng ani
lalpa lian khupa meu po in khwanu te fatsuam pasalcha mishangwal ka nei ta e ka khwa hian a than pha don ani ati hiala alom em maya pasalcha ro thanga hne na chuan ka wang khwa moi tu ka pasalcha te pa fa ka himna le ka kulpuin ni e khwanu mal somna changula van nei na in vur che uro se ti in mala som ta hiala Bute an seng Zota ka chuan khobel po an upamin hovin in somli lai mai chu chingchi pa chuan an pem lut ta rui maya lallian khupa khwa chingchip chu in za chuang lai an ni ve ta reng mai an lallian khupa po alom em maya in za chuang khwa ani lomnan asia levok atala zaya chain hlim takin hunan manga tlaya anol puin ruai an che mupa khobel upamin tlang chua ka chu amwal kil upa a ada zui ve ta boka khonwam le in lungrual tak an ni chhauta zelani Chhiatlang laldar puiliana chu lalani le ta ka chuan lal a shot ta hle maya a unaw pa lal sai chhuma nu pui fanau te chu in shan saksakin a om shan tira a fanu sai jing puila in pasala nei to a anu puilian kiminen chau chuan lal ina chuan an khosa a anu pui chok jang khai turin nu thloi jam pui chu lal ina kal turin a som ta fawa pilian kimila chuan a jang khai pha a nuama thi pha hle a amwal kil upa te zinga chuan du sak bik anei chawa chungte chuan an nom sakna ani don phot chuan poisa kan nei der silo an upa puite chu lal hne na an hek tamaya dar puiliana chu an ti thiam em mai boxi a upa chen khatte phei chuan lal in chun chuang kai khat ta phar maya veng chak nu thloi jam pui chu nuwalai tak ngovar mai le mel chelem lo tak mal chumbat mai hi nirawa an laldar puiliana chuan a upa hote nena an zu in tur sem kwal tu tan ti hian han tir vel thina amwal kil upa chen khatte chuan an limpui viau thin mai ani bong tar po in luang na wadu tho an lo ti mathlon lovin dar puiliana po zam pui zun zama chuan a uai ni ber to e ani nu thloi zeile lamar nal par mai chuan an lalpa lom na tur tok chu haibik heklo le ati thiamin adwa thiam hle maya dar puiliana la pashi sel ti taka ala chak thave bok nen lalmual kil te omlai le pilian kimi chwa bolai te chuan an lo hlim dun viau thin mai ani dar puiliana chuan zu nen sa nen nuama chen chawani ber maya afapa dar thuma asuna wanga tuar viau anga langin aril ruha lutuk tur inti hlimnan zampui le azu inte chu chuan lama amang thiam na samaya anu pui pilian kimi po chuan aning thei em maya arui la ina boro sot em mai boxi zan khat chu arui hle maya a upa te an ho nu chuan anu pui chu vin khur renga lalnu lian kimi chuan an khumlama akwa pheya amutir ta a muchung chuan ang zui tu na lian kim nupui dang ka nei do na mi kalau nei kher che kha ka in chhir ta hle mai ifapa po kha rammutur khan ka tir lui ani kha chal ruma pasalcha satlia ve mai la khan kal ve lo tur te na lo thlem vel khang langa ka fapa chu thilo se kadam chung in lal kani to hau lawang lal ni hi ka du berani ti sha em kalal na kong da la piang chu ka that ze lang ti in a ang tu na a an zo chuan amu hil zui ngala anar zui bura anupui lalnu lian kimi chuan athu soite chu ngai to let wanga an hun kal to athil thleng nen chuan angai to chhauzela a pasal thu soi chu arui wanga tong liam mai ani lo ti a she thiam ta waya a thin rim ta hle mai le ma ni fapa lalna thi ka ral ramatir tu chuan a unaw pa te pu athat du ang ti chuaring thiam chhauve chan ta a chu mai ani lo a fanudar puilai nat na nei hau lova khati taka ati du le ani meche om nem ram palai lenga anut chuak du ringot te kha anun rong ati hle maya chu lova nu thloi zam pui nen an in chul nel viau ti a shat phei chuan ma ni fapa le fanu po thi na ruama lu tir tu a pasal chu hongoi ngoya phubalak nge chu atum ve tarana ma se engtin nge alak ta kang ni ani tar chaklo chuan amu hillai chu sat mai do nem ni mani pachal nge han tha chu angai ngam ngang silo aril ru chuan arbo wazong tak mewani
heti lai hian Chhiartlang upamin le Pasalçha chal room chuan an lal dar pui lian a khosak dan chu an hne to hle maya an lal sai chhuma thi na a pho khan an ring hlel ruviau mai kha ani a dar pui lian a chu lala changa pai thak dan an lo ngai to mek boka an kho chen om sial haw lal fapa ngur do la chu an va muruta hiala Chhiartlang mi pui te chuan an lal chu an ral mon pui lo hle maya pem san mai chu an du rum mai bok nen ma ni khwa le tui hmangai tu tan chuan an lalan phiar ru po hi a om lo shan lave ni aliama chingchip khwa a pem thar te po nun phung pa ngai takin an nung chho ve to a chingchip khwa chu nuam an ti ta viau maya an kho hlui khobel chu an she chang to manglo hialani khobel pem san lo ho chuan pem chhuak ho te chun ngai thei hle maya pem chu du ve viau ma se an fa te u naute nu le pa te lu an phum na mun chu kal san an she a chu wanga pem ve ta lo chu an ni hlomani Chhiartlang chan chin chu Hrangpuia chuan anga even reng thina apu dar pui lian a khosak dan po chu apa shilbak khwal zin te hne na chang chuan enge mo chen a shat bel ve zela Phuba alak dan tur chu abuai na berania engtia Phuba chu hanlak chi nge ni angti chu angai to na titam tu ani apa thuron angin zanlaya lu khunga tlan chhiat le mai chu tha in a sha a ma se chu tingo ta Phuba lak chu apa aka hlum na le anu chunga athil ti dan nen a holam hle in a she box si a apu dar pui lian a chu in chhir vong in thi se adu ani Hrangpuia chu apa Phuba la turin kal le atumril ruta a ahlalu tuklo boka amimal thila ka vunga chu ti boya she hle mai boxi ama akal chu aril ruk ta zoka tuk chuan an ei kham chuan anu le pa chu Phuba la tura kala tum le thu ashila dar pui chuan kathu shil che kha vung rengla khwanu na veng ze lang che ipi chu ron shwaila kan hne na umro se o kanu kala dam ti sha chuan iwa han lom don em hei itu pa po Phuba la turin alo kal don hi ti ina nu ka ul che maya ro thanga chuan taite konglaka te film khurla to swal to pal thei ani ti khashiala kathu soi khashe rengang che atia Hrangpuia chuan kanu kapa ole khwanu zara dam takin kalo hole emang kanu kapi po lo shwai honge katum don ya naktu khowa rwalin ka chhuak mayang vo in chu ka vunga nen sumsui kan tuma atia sumsui tur chuan in siam sok soka a chhuak tangala ka vunga chu ko chwa vaibel pakhulat hlat hian alo thu on duaya Hrangpuia lo kala mu chuan faifuk hlarin van lam chu athlira Hrangpuia na biak po chuan shelo angmai hian ala faifuk rata Hrangpuia chuan vel tak che chuan ti le ka vunga chu aman bet thuta aputa nol maya ka vunga chuan e khai khoilam sai pachalin nge min lata ti in a han wan khum zuya Hrangpuia chuan khulai oya khwan kalum don che a han ti fiama ka vunga chuan nangpui ro hi iti du tak mayang ti in min ngat ro ati zui twara Hrangpuia chuan kongsir tlang sam buka chuan a the thanola ka chang du la ve te min ti khang lan ni ti ena nui zui kura ka vunga chuan min ti dan chui la she ve khopang anuam phian mai ma se ti pa in tlang sam buk chu abo eng zuya Hrangpuia chuan tlang sam han bo en vel chu achak thar vele a ava bo eng vele a tlang sam buk chu tlangwala pumpa chuan an bo eng ta duai maya Hrangpuia chuan ka vung thil ka she chhuak kan tet lai tlang sam kan bo en chuma pidari te ek na mun iwa bo kha a hantia anui takia maya ka vunga chuan khami chum kha chu o awa han ui tak em min hlau ber chuma lani hialang kwa khatum der che a min tlan chhat san na sat zia kha a hantia an nui dun le phota nui bok chungin an sum sui na mun chu an pan dun le ta a thanwong ku gan ki sa chu antana sum chu an sui dun ta ngala an infiam pa renga an tha a chadunin sumpo an sui zo tamaya an sum sui chu alian thaboka an han pu chu lutheboi chuan an in thlek dun he ho a an kwa phabok si lo an in nui ton takia mai boka putarem lo em bokani
atopa zong rimlo chung chung chuan an in pului ta a an ho ve ta ti tur dang nei tho hek lo le kot chua chuan vai bel beng ni zuk zo om lai an chola an ho ve le ta a zan lama chuan zingpui an khonula hmel thatwai tir hrangpui an savom laka alo chan chua to te ina chuan an chuang kai ve ta a zingpui hian leng tura a som fo wanga leng lut ve roi an ni an lu chuan tlangwal tamzok an lo thu thap to a an lo fiam zui nak naka an ni thian dun la chu lengi run an voi khat chuan kaina ani si a an zakna samaya akil thim lai chu an chu zui rak raka rol thar lian thazet zot pahnih chu an zam rudun kher mai zingpui lam ai ma in rual u te le zingpui chung te chu an za ru em ema zingpui lam po an ngai sak man meu lo zingpui chuan hrangpui chu amit sir ral thina hrangpui la chuan a she thiam lo na saro pui mai si in leng tlangwal te chuan thilmak mi ton chan chin te huai chan chin an hriat te chu an soya chung te chu ngai nom ti zet hian an ngai thla a leng hon ara lo khwan nu chuan zolbuk lampanin an ho ve ta a reiming lovin an muta ngala hrangpuia chu tlang dung mual nuam tak hi zo in alo kal thau thawa then khatlaya chuan phul hi a om boka thlitho heu heu te chuan phul chu chem thledial diala chulai tlang dung mualai taka chuan lungpui lian deuh mai hi ding lura lungpui bula thlen chuan achung zola lon chu chak tatlata alon chho zui ngala achung zola tang chuan khwa an chuana ral khata kho om te chu a hmunual theya a thu chol ta a chutia a thu tha chol lai chuan pasalcha ti hriat tak mai palian lam in khai thli zai mai hi alam panin ron kala hrangpuia chuan ngun takhian alo en kara ache zia tang ringot po in pasalcha satlia mai zong ani lo ti hi a hriat hlia hlia a alo nai nu chuan chu pasalcha chuan ron nui varvara in thazo tak hian hrangpuia lungpui lon na chung zola chuan aron lon chawa hrangpuia thut na zola thlen chuan makmin vati mel ve isha zong kani chia lawani mo nui varvar chung hian ron ti a hrangpuia chu in ngai to har zokin e khai kalau en tui deuh che ni pasal tha tha tak zong ini nge yang ka mu om che kala she hau lo mai ti in alo changa chu pasal tha chuan min she lo po ni la I thiam lo om lovania ipian zan khan ka mu che a ka thei changa piangin mutur che hian ka local fo thin ke hi ipa sang zinga kani e ati tamaya sang puya chu meng zaw ko ka chu pasal tha chu chiang zet thiana han ena kapa chuan kapian ma in min thi san to alom a han ti a chu pasal tha chuan taite ni e mithi khwa changin mutur che in ka local ani tuna chuan ilo tlangwal chhowe chanta a ka Phuba hian la turin le inu Phuba la turini chuak don ta si a ka fapa pasal tha hian ka mel mu ve se ka du a karon kal wang ani hi a han ti a hrangpuia chuan ka pa ti ina kwa chota reingial an in kwa nuwa apa chuan taite ka kala hun che pe Phuba la turai kal chuan chhia tlang khwa veng thlang mong lama mei thai fanu pahni neya oma ta chuan thlengla itan tangkaina an nei ka ring tin hei hi sherengla film khurna tla cham ngai su shingmi tung chawakal te a nang han king pha hi an om kher lawang chapo ngai lola thil diklo ti tu te chunga aza ngai nalan tir ngai su tin lal fanu reng reng nelin hnai ngai hau su angche ati a hrangpuia chuan kapa I Phuba chu kalamolang kanu Phuba po lalfanu te chu tinge ka hnai lawang ti in chethiam lo zet hian Zota apa chuan taite ila chethiam chomve mayang ti in anui varvara aral zui ta riaya kapa tia awakatum lai chuan amu hil chu a har hlol maya a han hoi chuaka kola lo eng ruai to a ka vunga ti har lau takina tho chema zolbuk chu chwa san ta ngala amu mangchu angai to azui newa ama pa ngei mai manglama pu alamang ngai lo a mel tur tak ngial pu aswang to athiam lo manglama a muzet chu alung leng thar hle maya apa nen chuan in angriau te hiana in shethara mumang mai ti in angai to azui du thalawa
ina thlen chuan in siam lok sa ani awangin asilai le ipte puite chu ala a man thiam em mai feitoi te changphel chen vel chu akeng chuak tel boka in chu achwa san ta ngala achwa po chuan nula tui choi tur po an la tholova tu ma mu lavin khwa chu achwa san ta kalpa chuan amumang te chu ngai to le neu china apa mel chu amit thla cham renga lalfanu te hnai ngai su ati chu enge omzia ni angle angai to na sakher mai ngai zong po la nei lo mei chia ngai sak lo mi lo ni bok nin sha thiam lo po om via wani muang changa kal zelin sakei lui anti mun chu thlenga tuya ina tuk chuan tur chu abol ngala meya chuan sai sarep chu ahem min thuaka tuk chuan a eveta ka vunga jing tho chuan a chian pa ina ho san ti chu shengala a tho sok soka Hrangpuian ti tura nei lo chuan sapela chwa puya som tumin anin lam chu pan ve avathlen chuan in chu alo la re thap mai si khoya chuan hankal koi chemo o ti in kota chuan alo ngak tarana Pasalçha ro thanga chu ron tho chuaka zung tura pona aron chwa chuan ka vunga chuan ka paro Hrangpuia hi ke aina tho ma ina lo la thleng lo alo ti wata ro thanga chuan a hrethiam ngal veka o ani takmo chiatlang kalkha tuma akalta niange a hanti ka vunga chuan kan Hrangpuia mai chu o engma ka bula soilo vel le ka paro a thleng thui to angem ka zui du ania ti ina zota ro thanga chuan a thleng la to ang ka ring khowar walin chuak dai to ang a hanti ka vunga chuan engma soi si lova vo in sapela chwa puya kalo so mangka ti deuh male lungni lo mel deuh chuan ati ro thanga chuan kan pani in kan kal don nia ke pon chwa kalo ril ruk thawalo mati ka vunga chuan oleti in lama pan ve ngala Hrangpuia po akal ve zela voi khatama azin na turani khobel bak khodanga la kalbok silo khwalu chu shele dewa zakzum mi alo ni nen ka vunga lo shwai talo chu poi ati nu no shepa mase aril ruti pau khawin akal da zela chiatlang khwa kot chu athlen chuan nula pathum thingphur lo chol hi an oma silai nen an hmel shan ngai lo langta chu an hlau thong rukher maya an hmela chuan an hlau ti chu Hrangpuia chuan a hrethiam ngal maya kha thingin phurani mo hei hi chiatlang khwa ani em ral kani love zanni kharjak tura lo zin mai kani ti ina bezui ngala nula te chuan chu tlangwala nau pang tak a hmel that ba ka palian in khai thi zai mai chu an en du hle maya nula pakhat chuan o chiatlang khwa kan ni khoi khwa nge ni ve kan khwai local do na mi a hanti Hrangpuia chuan chu nula tuai tir a han mu chiang chu amitala son rang kher mai le an mit le mit chu a in tong sia chu tlei rol po chu a sen zui apa mei chenga sak ngai lo chuan a voi khatnan mei chelaka zana atong veta chu nula tuai tir chu a mela tha in ango sen sia maya Hrangpuia chuan ani anganula mel tha hi an om thei po aring lo hian ani chan mai na chang po shiravin angoi zui venga nula pakhat chuan engti tura local nge ni le ti ina ron zot khawa Hrangpuia chuan amu manglama apa thushil chu she chuak zoka kanutei tlo tura local kani an chin kan shat lo na reita ka shat danin kanutei chu mei thai ani veng thlang mong lama afanu pani tenen an cheng ani ome chingchip khwa changa local kania atita zaya nula de chun ngoi tlang wangwanga nula pakhat chuan zwalpui nangmani inwani mai omve aron ti chuak phong maya zwalpui chuan chani ni keini lawa soi ang chu veng thlang veng monga tuma midang an om si lo ti in Hrangpuia chu mel zawa zwalpui chuan I soi chu kan ni mel si tunge inutei chu ming kanu hian u naw nu nei thu soi ngai si lawa ati Hrangpuia chuan kanu hian min boral san to chiatlanga hian u naw nu nei thu min shila tlo chuak turin min tia tunge aming kha o asoi nge si ati in angai to dervela zwalpui chuan min lo zui ho phutla kanu chuan inu chu lo sheviau theya atia an thing phur te chu chan sakin an in zui ho tlang ta bung som pasari na atop le ta